Give away kan ti dawn a. Hei give away kan ti dawn a maw? Aw ni lo in i duh zawk zawk i thlang dawn. I thlan phu chuan pawisa i dawng thei dawn nih chu. Aw nok ka sa phul ve phawt dawn. Ka sa phul ve phawt ang aw. Hei aw. Um le. Chiang maw? Aw chiang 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 chiah maw? Aw edition a pai ni tih ka hre chiang hei hei hei. Aw pawt fuh tlat mai. Pawt fuh tlat mai a. Chiang zalem mani a. Aw lem aw. I i ngaw rawh. Ngaw rawh aw. Kan eng lo lawk ai. Naupang ho lo dah eng lo ni. A a takin ka eng lo aw. Le a tak a ni tawh. A ngai tho an mai lo. A ngai lam i duh maw? A la ngai. A tak ve ve kan ti chuan. Le, ka le. A tak ve ve. Ờ, nia khoi lam ngai du. Ô, a um chu. A ti hei ma ti dik thei lo ve. I ti dik thei re re lo. A lo awm lutuk a, tikhan pawisa zai dawng der a nia. Kawng hren hi engzat in ngai tih? Za za zaman a awm em? Thil zawrah zaman tal a awm em? Aw earphone chu ni mai aw tikhan tikhan aw. Ka ti nge tikhan earphone ka dawr dawn che lo ani tak tak a kan lo awm lutuk tikhan tikhan za kha ka pe tawh mai ang che.